thlir tu te chi bai le vek ule hi mithi sin hlu kan ti kha ni a hei Google lama khan in en chuan a that na te damdawian hman na te kha chiangkuang zo ka chiar tu kha oma amaro chu tunlai a chuan tian a video wa han ti deuh thlap lo hi chuanin hrengai lo kha a om thei khop mai a tak mu to a hming hre si lo kha tiang te po khan a om theia ti hian video win hei kan la a damdawi tan mizo damdawi kan hman ve thin ani a hei kal damdawi te a tha a chu ba ka chuan thin lian damdawi te an hmang thin ani ti hianin a hna hian chhuma chumi chhum tui chu thin lian damdawi ten hmang thina tin a then chuan ama lawnga chhum lo hian lam bak te nen te an chhum pawh la hei ti hian hnim zoi deuh hning hniang hi nia singhlu pa ngai kung te pawh hi ang ve lek lek a khu ara ang deuh te pawh a bol ve that khu a len deuh tak tak hianin a khong vak lowa zam riak riak ang te hian a om thina ti chuan hei ka channel hi min la subscribe lo ni chuan min lo subscribe ve turin kan ron som le chewa hetiang hi ron da thin katum don ani a hriat lo ve thei khop mai hei thin tlang a om tan po hriat lo ve thei tak ania thin tlang pa pakhat pon hei hi mit thi sin hlu ni hi katia alo la hrengai re bik lo mai a tiang khan thil hi hriat lo ve theia ke po ar changkom kar turin ram hnuai mi la turin ka ram chuaka ang ve deuh mai ka pu ho ngek mai ka pai le vek ringota khatiang khanin hriat lo ve thei thil khania hetianga le kha a zia ringota chu tiang kha tiang chuan om han ti ringota kha tu lai chuan a fu ber to lo wangin ti hian video win kan la thlapa mithi sin hlu damdawiya lo hmang ve du te kan omani chuan hetiang hi ni ti khati hian in lo chin chianga thin lian te mit liam damdawiya te an hmang thin ani mizo damdawi tha tak ani kal damdawiya te pawh kalna damdawiya te pawh hmanga kala lung te om an chia te pawh an hmang thin ani hei a ra ve ang deuh hian ti hian bol ve theta hi mithi sin hlu kan ti thin kha ni ti khanin ala hrengai lo te pawh in kan hriat thei pha to tura ngai taila hetiang te kan la du ni chuan ti hian a video te nen te hian han en kop taila ti khan kan hriat pha to tura kan ngaia kan langa tangkai pui te kan lo om ta ka ti in ti hian video win kan ron ta ni